Tun tuma kan zir ho leh tur chu ngaihdamna a ni a. Ngaihdamna that zia te a pawimawh zia hi hmufiah ila chuan midang ngaihdam loh hi kan hlau zawk ngei ang. Chutiang taka special leh tha chu zir ho pawh a chak awm khawp mai. Ngaihdamna in a rah chhuah chu inremna, thlamuanna, awmhona, inremna, inhriatthiam tawnna, thawhhona tha te a ni a. Kan khawvel boruak hian chutiang rah tha chu a mamawh tak zet a ni. Kan inngaihdam theih lohna in a hrinchhuah ve thung hi lo ngaihtuah ve mah teh. Khakna, innghirnghona, inrem lohna, inhuat tawnna, indona leh a dang te. Heng hian kan khawvel hi a tuam nasa a ni. Khang thil tha lo kha kan tawrh lohna tur atan chuan ngaihdamna principle hi kan hman a ngai a ni. A hmasa berin ngaihdamna that zia leh malsawmna kawng a nih zia lo zir ho dawn ila. Ngaihdamna hi kawng hnihin a then thei a. Kristiante symbol, cross, nen hian kan tehkhin fo a, cross hian rel pahnih a nei a, a tung zawng leh a kham phei zawng. He rel pahnih hian ngaihdamna kawng hnih chu a entir a. A ngil lam, van lam kawk hian Isua Krista kaltlanga Pathian ngaihdamna, mihringin kan channa a entir a. A kham phei hian midang nena kan inngaihdam tawnna a entir an ti thin. Chutiang ngaihdamna chi hnih avanga khawngaihna kan chan theihna awmchhun chu Kraws hi a ni. Pathianin min ngaihdamna chungchang hi sawi hmasa ila. Pathian hnenah lawmthu kan sawi e, min ngaihdamna avangin. Ngaihdamna chungchang tha em em mai kan hmuh chu Psalm-ah khan a awm a. Psalm 32 chang khat atanga changa. A bawhchhiatna ngaihdam a awm a, a sualna hliahkhua awma chu a eng a thawl e. Mi, Lalpan khawlohna neia a ruat lova chu, a thlarauva tihderna reng reng awm lova chu a eng a thawl e. Ka ngawih reng lai khan nilenga ka rum thinna lamah ka ruhte hi a chang zo vek a ni. A chhun a zanin i kutin mi delh si a, ka taksa hnawnna pawh thal rumin thil a ti danglam angin a lo danglam tak hial kha. Ka sualna chu i hnenah ka puang a, ka khawlohna chu ka zep ta lo va, ka bawhchhiatna chu Lalpa hnenah thupha ka chawi tawh ang ka ti a, tichuan ka sual khawlohna chu i lo ngaihdam tak kha. Changkhatna a a bawhchhiatna ngaihdam a awm a, a sualna hliahkhua awma chu a eng a thawl e a tih hi a Hebrai tawng original ang taka sawifiah theih ka chak hle mai. A eng a thawl e tih atan hian plural word blessedness tih a hmang a. Plural a nih chuan pakhat aia tam zawng chhiar sen loh thleng a huam phawt a. He changina min kawh hmuh tum chu Pathianin min ngaihdamna hian malsawmna chhiar sen loh a keng tel a ni tih hi. Kan Bible-in min hrilh chiang tak mai chu mi tu pawh hian Pathian ngaihdamna kan mamawh vek a, ngaihdamna mamawh lo kan awm lo a ni. Chuvang chuan Pathian ngaihdamna hi kan mamawh vek a ni tih hi zawh ngai lova chiang sa a ni. Kan inzawh tur zawk chu Pathian ngaihdamna hi mimalin kan chang tawh em tih hi a ni. Davida hian Lalpan khawlohna neia a ruat lova chu a eng a thawl e a ti a. Kha khawlohna nei thina kha Lalpan a ngaihdam avangin khawlohna neiah a ruat tawh lo a. A thlarau a tih derna reng reng awm lova chu a tih hi ngaihdamna dawngtute awm dan tur a ni. Ngaihdamna dawng tur chuan kan nihna dik tak nen Pathian kan belh a ngai. Engmah zep then, thup then awm lovin Pathian lakah kan nihna ang takin kan inlan tur a ni. Sual zep then nei, thup then nei chu Pathian bum tumna, a thlarau a tih derna a tih khi a ni a. Pathian ngaihdamna chang thin te chu chutianga thlarau a tihderna reng reng nei lo te chu an ni tih a sawina a ni. Sual thup emaw, zep then, bawhchhiatna leh ngaihdamna chungchang sawi tur hian Psalm ziaktu Davida hi experience a nei tha ve tawk a ni. A sawi thei awm ber pawh a ni hial ang. Amah ngei hi bawhchhiatna thuk takah inhnamhnawhin Bethsebi lakah a ui re a. Chu ui rena piahah chuan Uria thihnaah a inhnamhnawih a. Tualthahna leh ui rena kha Davida bawhchhiatna a ni a. Sual pakhat thup tumin sual dangah a tlu leh a ni kan ti thei bawk. Davida chuan a testimony chu a rawn au chhuahpui ta a. Ka ngawih reng lai khan nilenga ka rum thinna lamah ka ruh te hi a chang zo vek a ni. A chhun a zanin i kutin mi delh si a, ka taksa hnawnna pawh thal rumin thil a ti danglam angin a lo danglam tak hial kha. Changana ah chuan ka sualna chu i hnenah ka puang a, ka khawlohna chu ka zep ta lo va, ka bawhchhiatna chu Lalpa hnenah thupha ka chawi tawh ang ka ti a, tichuan ka sual khawlohna chu i lo ngaihdam tak kha. Ringtu tam tak, Kristian tam tak angin Davida pawh hian a sualna thupin a nihna dik tak angin Pathian a hmachhawn ngam lo reng a, haider a tum a, thleng lo ang maia inhliahkhuh a tum a. Chutia a sual zep a, Pathian hmaah a ka a an loh hnu chuan a rilru hreawm chuan natna ang maiin a ti na a, tihian a chham chhuak ta a. Ka ngawih reng lai khan nilenga ka rum thinna lamah ka ruh te hi a chang zo vek a ni tiin Davida kha a sual thup avanga ngaihdamna a la chan loh na khan a taksa ah natna a siam hial tih kan hre thei ang. Ngaihdam loh sualin taksa ah natna a thlen tih hi mi pakhat chanchinah sawi duh ka nei a. Presbyterian Kohhran upa tha tak mai psychiatrist ni bawk hi Pathian nen inpawlna thuk tak an neih hnu chuan damlo pakhat a enkawl lai beisei bo tawh tak kal function tawh loh avanga a vun te pawh danglam vek tawh hi coma in a awm reng a, thi mai tur a ni tawh. Nikhaw hre lova a mut reng tawh lai chuan Chu doctor chuan a khum a kal pelh lai takin Thlarau Thianghlim chuan chhungril atangin a rawn nawr a. Chu nu ni khaw hre lova thih mai nghak tawh chuan a tawng chu a hriat a rinawm tawh lova. Mahse chu doctor chuan zawi tein damlo bulah chuan Isua Krista hmingin i sualte ngaihdam a ni e a zu ti a. A thlak chu ti ve hle mahse chu nu chu a dam ta tlat mai. A kar leh lawkah chuan zangkhai takin kal function tawh lo tih a lang tawh lo, kawtthlerah a kal nalh nalh thei tawh a ni. Kha nu kha a sual ngaihdamna la chan loh avang khan Davida ang khan a taksa in a lo tuar ve reng a ni. Davida pawh khan ka ruh te hi a chang zo vek a ni a tih ang khan. Kha Kohhran upa psychiatrist khan a damlo nu pakhat leh Pathian inkarah khan a sual ngaidam turin palai hna a thawk a ni. A sual ngaihdama a awm khan a taksa dam nan kawng a hawn sak ta tihna a nih chu. Davida testimony ang chiah khan kha sual ngaihdamna ah khan taksa leh thlarau damna a chang ang khan chang ve turin min duhsak a. Chang ruk leh chang sarihah chuan ti hian min fuih a ni. Chuvang chuan Pathian ngaihsak mitin chu zawn hmuh awla i awm laiin i hnenah tawngtai theuh rawh se. Tui lian te chu a lo liam hun chuan anni chu a chim pha thuai dawn lo nia. Nang chu ka bih rukna hmun i ni a, nang chuan manganna lakah min hum him anga chhanhimna hla ten mi hual vel tir ang. Davida hian zawn hmuh awla Pathian a awm lai hian sual a awm ring lova Pathian hnena ngaihdam dila inlam let vat turin min fuih a ni. Ngaihdamna kan chan chuan kan nunah tuilian angin harsatna hrang hrang lo thleng mah sela Pathian chu kan bihrukna hmun a lo ni tawh dawn a ni. Zawlnei Isaia pawh khan Davida angin min fuih ve lawm lawm a. Isaia bung sawmnga panga chang ruk leh chang sarih. Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan awmdan chu bansan se la, mi fel lo chuan a ngaihtuah te chu bansan bawk rawh se. Lalpa hnenah kir leh rawh se, tichuan anin a lo khawngaih ang. Kan Pathian hnenah kir leh rawh se, anin a ngaidam nasa khawp dawn si a. Thian duh tak te u, Pathian ngaihdamna chang turin Pathian hi hmuh awla a awm lai hian hnaih ila, a ngaihdamna chan tumin i bei ang u. Pathian hun ruatah chuan tun hi a ni vek a, Lalpa hmuh awla a awm hun chu tun hi a ni a, delay chi a ni lo. Pathian kohna leh sawmna hi i hnar lovang u. Mi zawng zawngin ngaihdamna kan mamawh vek a ni. Rawm bung thum chang 23 ah chuan mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni tih kan hmu a. Mi zawng zawngah hian lo tel ve lo bik kan awm em aw? Sual langsarah hian inhnamhnawihna kan nei lo mai thei. Tualthahna, rukruk, uirena, zu ruih te pawh, dawt ta ngial pawh ka sawi ngai lo kan ti a ni mai thei. Mahse kan zavaia kan in an tlanna a awm Rom bung thum chang 23 ah khan. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek tihah khian kan tel vek a ni. Pathian ngaihdamna chang turin vawiin hian i hnaih ang u. A bawhchhiatna te ngaihdama awma chu malsawmin a awm thin. Mi, Lalpan khawlohna neia a ruat lova chu. Pathian ngaihdamna hian malsawmna a thlen te hi mihring rilru hian a hrefiahin a chhui chhuak phak lo hial zawk si a. Ngaihdamna chu khawi atanga lo intan nge? Enge ngaihdamna bul thut chu ni ang? A chhan chu Kraws a ni. Isua Krista kan tana a tawrhna Kraws kha. Kan aiawha Isua Kristan Kraws-a a tawrhna kaltlang chauh khan ngaihdamna kan chang thei a ni. Isua thih hma daih kum zabi pasarih aia tam liam ta ah khan Zawlnei Isaia'n Isua Krista Kraws-a kan tana a tawrh tur thu a lo puang lawk tawh a. Isaia bung sawmnga pathum chang li atanga chang ruk. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a. Nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a. Nimahsela, ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualtea tihdamin kan awm ta. Kan za hian beram angin kan vak bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan ani chungah chuan kan za a khawlohna chu a nghat ta a. Hei hi ngaihdamna lo intanna chu a ni. Tin, Isaia pawh hian Rom bung thum chang 23 ang khan kan za a khaw lohna a tih hi kan vaiin Pathian ngaihdamna kan mamawh zia tarlangtu a ni. Kan sualna theuh hi sawi kim sen pawh a ni dawn em ni? Isaia hian kan za hian beram angin kan vak bo va a ti tawp mai. Kan duh dan angin kan awm a, Pathian ropuina kan zang zo ta lo a nih kha. Kan sualna chi hrang hrang hi sawikim sen a nih loh avangin kan khawlohna a ti tawp mai a nih hmel. Lalpa chu fakin awm rawh se, kan khawlohna min phurhsaktu avangin. Kraws-a Isua tawrhna kha ama sualna avanga tuar a ni lova, kan tawrh ai a tuar zawk a ni. Isaia sawi angin kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a. Kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualtea tihdamin kan awm ta. Ngaihdamna leh damna hi a kal dun zel thin tih kan hmu a. Taksa damna chang duha tihdamna duh tam tak hian damna an chan hma hian Pathian ngaihdamna an mamawh hmasa fo thin. Isaia hian kan thlamuanna tura thununna chu a tih hian ngaihdamna chuan thlamuanna a thlen tel thin tih min kawhhmuh bawk. Ngaihdamna hi kan thawhchhuah a ni lo tih Rom ziakah khan kan hmu leh bawk a. Rom bung li chang khat atanga chang riat. A nih leh Abrahama tisa dana min thlahtu chuan enge a hmuh kan ti ang? Abrahaman thil tih avanga thiam a chan si chuan chhuan tur a nei lo ve. Pathian lehkhain enge a sawi ni? Abrahama chuan Pathian a ring a, tin chu rinna chu a felna a ruat a ni tiin a sawi a ni. Tin hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lova, bat a ruat a ni zawk e. Amah erawh chu hnathawk lova Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawk a rinna chu ama felna a ruat a ni. Mi a thil tih ngaihtuah lova Pathianin fela a ruata chu mal a sawmsak thu Davida pawhin an bawhchhiatna te ngaihdama awm leh an sualte khua awm chu an eng a thawl e, Lalpan khawlohna neia a ruat loh chu a eng a thawl e tia a sawi ang khan. He chang hian enge min kawhhmuh le? Abrahama chuan Pathian a ring a, chu rinna chu a felna a ruat a ni. Hna kan thawh chuan hlawh kan la thin a, kha hlawh kha thil pek angin kan dawng lo, kan neih ngei ngei tur zawk a ni. Pathianin a duh dan ang thlapa thawktute chu felna lawmman a pe thin a. Kan phu vang ni lovin Pathian khawngaihna vang zawkin chu lawmman chu kan chang thei a. Keini chuan kan hlawh chhuak zo ngai lovang. Rom bungli chang sawmhniah, Nimahsela rinna tlachhamin Pathian thutiam chu a ringhlelh lova. Abrahama nu ringhlel lova a rinna kha Pathian chettirtu-ah a tang a, hei hi kan entawn tur atan min pek a ni. Pathian hian thil thenkhatah chauh min ngaidam lova, kan sual zawng zawngah min ngaidam vek a ni. Mika bung sarih chang 88. Nang anga khawlohna ngaidamtu leh a rochan la awm chhun bawhchhiatna kalpeltu Pathian tunge awm? A thinrimna chu kumkhuain a vawng reng lo. Khawngaihnaah a lawm em em thin avangin a hawi kir leh anga kan chungah khawngaihna a nei anga kan khawlohna te chu a ke hnuaiah a rap bet ang. Nangin an sualna zawng zawng te chu tuifinriat mawng thuk takah te chuan i paih lut ang. Hmasanga kan pute hnena chhia i cham tawh, Jakoba hnena thutak leh Abrahama hnena khawngaihna chu i hlen ang. Pathianin min ngaihdamna ah hian hmaih palh a awm lo, ngaihdam vek a ni tawp mai. Isaia bung 43 chang 25 ah khan Pathianin a mite hnenah ti hian a sawi a, Kei, keimah ngei hi keimah leh keimah avang ngawta in bawhchhiatna te thai bo thin tu chu ka ni, in sualna te pawh ka hre reng lovang. Pathianin min ngaihdam hian kan sualna leh bawhchhiatna te kha a thai bo va, a delete vek a ni. Engmah awm tawh lo angin a ngai a, a delete mai pawh ni lovin a hre reng tawh ngai lo a ni tih amah ngeiin a sawi a ni. A dawt leh ah chuan Kraws kham phei in a entir mahni mihring puite a inngaihdamna zir ho ve leh ila. Kawng hnihin a thawk a. Midang kan ngaidam anga midang pawhin min ngaidam ve ang. Efesi bunghnih chang 11 atanga 18 ah khan Paula'n engtin nge min zirtir lo en ho leh ang? A awl ai lo hle mai, mahse kan hriat thiam turin sawi tum ta ila. Chang 11 atanga 13 ah khan Pathian hnam thlan Israel te leh Jentail te inkara thuthlung inang lo kha a rawn sawi a. Thuthlung thar hun lai khan Jentail an tih te kha Juda ho khan serh tan loh tiin an sawi a, anmahni chu serh tan ho tiin an invuah thung a ni. Paula chuan Jentail te hnena sawiin chang 11 atanga 13 ah, Chuvangin hmana nangni tisa a Jentail, tisa a kut a siam, serh tan an tih ten serh tan loh an tih a teh u. Khatih lai khan Krista lovin Israel ho khua leh tui nen inmihranin khawvelah hian beiseina reng nei lo leh Pathian lova awmin tiamna thutlung lakah te mikhuala in awm kha hre reng rawh u. Tunah erawh chuan Krista Isuaah nangni hmana hla taka awmte kha Krista thisen chuan tihhnaihin in lo awm ta a. Beiseina reng nei lo leh Pathian lova awmte dinhmun hrehawm tur zia hi in ngaihtuah ve ngai em? Ka hrilh theih che u chiang tak chu Pathian tel lova in awm a nih chuan beiseina in nei ngai reng reng lovang, he khawvelah leh khawvel lo la awm turah pawh. Chutiang dinhmuna kan awm phal lotu leh Isua Krista kaltlanga ngaihdamna leh inremna min siamsaktu leh beiseina min petu Pathian chu fakin awm rawh se. Israel hnam thlah te chauh lo Jentail te tan pawh a ni a. Chang 13 na a kan hmuh ang khan, tunah erawh chuan Krista Isua ah nangni hmana hla taka awm te kha Krista thisen chuan tihhnaihin in lo awm ta a. Kraws-a Isua thisen chhuak khan Jentail te tan Pathian hnen min thlenna tur min kawhhmuh ve a. Kan hriat lohna, mualphona, tisa mi nihna te leh kan nun chhe tak atang hian Isua Krista thisen chuan Pathian hnenah min hruai a ni. Chang 14 ah Paula hian sawi chhunzawm lehin amah chu kan inremna a ni si a. Ani chuan intaina thil tih turah te thupek dan awm chu a tisa a ti bovin Paul hnih te chu pumkhatah a siam a, an kar pindanna bang chu a ti chim a. Chutichuan amahah chuan pahnihte chu mihring thar pumkhatah siamin inremna a siam thei ang a. Judate leh Jentail-te chu Isua Krista thisen avang chuan pumkhatah min siam a. He chang atanga kan hriat tur chu Isua Kraws-a a tuarna avang khan mihringte inkarah daidanna bang zawng zawng tih chimin a awm a ni. Inthliar hranna awm lovin angkhat veka tlanchhuah kan ni a. Chang 16 naah Kraws zarah taksa pumkhatah pahnihte chu Pathian nen a inremtir thei bawk ang. Chu mi Kraws chuan intaina chu a tihhlum avangin. Paula hian intaina, pindanna tih te a rawn hmang a. Chu chu Juda leh Jentail te inkar a awm thin hi. Israel thlahte inlak hranna daidanna ang kha Kraws-a a kham phei, horizontal plane, in a entir kan tih kha a ni a. Mihring leh mihring inkara intaina leh an inkara pindanna. Tichuan Paula hian he intaina leh pindanna bang a tih hi Kraws tung chho vertical plane in a entir kan tih ang khan a hmang leh bawk a. Pathian leh mihring te inkarah, chu mihring, Israel te leh Jentail te zawng zawng tiamin mihring sual a tlu, hel hmang te, Isuan Kraws a a tawrhna hmang khan daidanna bang chu tihchimin a lo awm ta a. Kraws zarah, taksa pum khatah, Pathian nen inremtirin kan awm ta a. Pathian leh mihring, leh mihring leh mihring te inkara daidanna chu Kraws ah chuan chhehin a awm ta a ni. Isua Krista ah chuan Pathian nen inremin kan lo awm ta a, chang 18 leh 19 lo en leh ila. Tin, a lo kalin nangni hla taka awm thinte hnenah remna chanchin tha a hrilh cheu a, hnai taka awm thinte hnenah pawh remna chanchin tha a hrilh bawk a. Ama zarah thlarau hmun khata Pa hnena luh theihna kan nei ve ve a ni. Kraws thuchah ropui em em mai chu ngaihdamna hi a ni. Chu ngaihdamna ah chuan inremna a lo awm a. Isaia bung sawmnga pathumah kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a tih kan chhiar tawh kha. Bawhchhiatna ah ngaihdama kan awm tawh chuan inremna, thlamuanna a lo awm thin. Inhuatna a khat khakna leh intaina khawvelah hian Kraws chuan inremna a siam a. Mihringpuite lakah leh Pathian laka inremna tluantling a siam a, daidanna bang chu chhut chhiatin a awm ta a ni. Mihring leh mihring leh Pathian leh mihring inkara inmihranna te chu Pathian ngaihdamna hmangin pumkhata siam kan lo ni ta a. Isuan Kraws-a a tawrhna leh Pathian nena pumkhata min siamna tluka chanchin tha hi a awm lo a ni. Mihring inkarah daidanna bang a awm tawh lo. Kolosa bung thum changkua atanga 11. Dawt inhrilh tawn suh u. Mihring hlui chu a thil tih te chawpin inhlip thla tawh a, mihring thar chuan in inthuam tawh si a. Chu mihring thar chu hriat famkimna nei turin a siamtu anpui anga siam tharin a awm mek a ni. Chu miah chuan Greek mi leh Juda mi, serh tan leh tan loh, Awze mi te, Skuthia mi te, Bawih te, Bawih lo te pawh a awm theih loh. Krista chu engkim ni zawkin engkimah a awm bawk a ni. Paula'n mihring hlui a tih hi Kraws-ah khan hlihthlakin a awm tawh a. Kan mihring hlui hel hmang kha Kraws-ah khenbeh a ni tawh a. A thil tih te chawpin inhlip thla tawh a tih kha. Siamtu anpuia siam tawh sualin a tih hmelhem kha mihring tharah siamin kan lo awm leh ta a. Sual tih hmelhemna chu Kraws-ah hlihthlakin a lo awm ta a. Chutah chuan tih bik a awm thei lo. Greek, Juda, serhtan, serhtan loh, bawih, bawih lo, inang veka tlan kan ni ta a nih chu. Indaidanna zawng zawng kha chhiahin a awm tawh si a, Paula'n dawt inhrilh tawn suh u a tih tawp hi. Inthliar hranna te, indaidanna te la awm anga kan nun leh kan inbumna hi ti tawp turin min ti a ni. Pathianah chuan inang veka tlan kan ni si a. Nova lawng kha in ngaihtuah ve thin em? Ransa ho awm dan hi han chhut ve ta ula, in ei tawn leh chu a inring tawn te an awm a ni. Midang seh tur zawng reng te kha lawngah khan inrem takin an awm thung a nih kha. Nova lawng kha Isua hlimthla a ni. Isua ah chuan inremna, thlamuanna famkim a awm a ni. Tichuan chu Kraws kham pheiin a entir mihring leh mihring inkara inngaihdam tawnna thuthlung thar atangin lo en leh ila. Mathaia bungruk changkua atanga 15 ah khan tawngtai dan tur min zirtir kha kan hmu a. Chang 12 ah kan bat te min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan tih kha kan hmu a. Isuan tawngtai dan min zirtir kha a ni a, Lalpa tawngtaina kan tih thin kha changkua atanga 13 hi kan tawngtai dan tur a ni. Chang 14 leh 15 ah hian ngaihdamna hi a pawimawh hle aniang a rawn sawifiah leh nghal a ni. Chang 14 leh 15 a. Mi an bawhchhiat te in ngaihdam chuan in Pa vana mi in a ngaidam ve ang che u. Nimahsela, mi te in ngaihdam si loh chuan in Pa in in bawhchhiat te a ngaidam bik lovang. Lal ṭawngṭaina kan hmuh aṭang khan Isua khan ngaihdamna chungchang kha a hranpa ngatin a sawifiah leh a ni a. Kan bat te hi min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan tih kha midang kan ngaihdam ang zata keini pawh min ngaidam ve tura ṭawngṭaina a ni. Midang kan ngaihdamna mamawhtute hnenah a zawng zawnga kan ngaihdam chuan Pathian pawh kan tihsual zawng zawnga ngaidam tura kan dil chuan min ngaidam ve ang. Mi an bawhchhiat te kan ngaihdam loh chuan kan Pa vana mi pawhin kan bawhchhiat min ngaidam bik lovang. Kan ngaihdam tlem chuan min ngaidam tlem ve dawn a nih chu. Mi an bawhchhiat te in ngaihdam chuan in Pa vana miin a ngaidam ve ang che u tiin min zirtir a ni. Chutiang bawkin mi kan ngaihdam ve loh chuan Pathian pawhin min ngaihdam ve loh tur thu kan chang chhiar takah khan kan hmu. He chang tluka inhrilhfiah chiang hi a awm bik lo mai thei. Pathianin min ngaidam se kan duh a nih chuan kan mihringpuite ngaihdam ve loh chu duhthlan tur dang kan nei chuang lo a ni. Midang kan ngaihdam ang zelin Pathianin min ngaidam ve dawn a nih si chuan. Pahnihnaah Marka bung 11 chang 24 leh 25 kha Isua sawi a ni a, kan tawngtai chhanna kan hmuh theih dan tur a ni. Marka bung 11 chang 24 leh 25. Chuvangin ka ti a che u, engkim in tawngtaia in dil apiang chu hmu tawhah in ngai ula, tichuan in hmu ang. Tin tawngtaia in din hun apiangin tu chungah pawh thupui eng emaw in neih chuan ngaidam rawh u. In Pa vana mi pawhin in bawhchhiatna te chu a ngaihdam theihna tur che uin a ti a, a chhang a. Isua hian kan tawngtaia kan duhte Pa hnen kan thlen hmain midang ngaihdam loh kan neihte ngaidam phawt turin min zirtir a. Chutah pawh anmahni lo kala ngaihdam min rawn dil hun nghak lovin keimahni zawkin va pana va ngaidam turin min ti zawk hial a ni. Kan pawisa ba te emaw kan chunga thil tisualtute kha an hnenah kan va kal thlap thlap thei lo a nih pawhin kan ngaidam a ni tih kan puang thei a ni. Pathian hi kan thinlung min hmuhsaktu a ni si a. Kan Pa vana miin kan bawhchhiatna te chu min ngaihdam theihna tur chuan kan mihringpui kan ngaihdam ngai te kan ngaihdam ve phawt a ngai a. Kan mihringpui te lakah ai hian Pathian laka ngaihdam kan mamawhna hi a sang fe ang. Chuvangin duhthlan tur leh kawng dang tha zawk a awm thei lo. Midangte ngaihdam hi kan tana tha ber chu a ni. Pathian ngaihdamna hi eng angin nge kan ngaihhlut tih chu kan mihringpuite kan ngaihdamnaah hian a lang thin. Kan tawngtaina te chhana a awm loh fo na chhan chu ngaihdam thei loh mihringpuiah kan neih thin vang a ni fo thin. A ni kha chu ka theihnghilh thei thlawt lo, min ti na lutuk. Ka ngaidam thei ngai lo vang. Kha thil kha chu ka theihnghilh thei lo a ni, han tih vang vang kan nei thin em? Chu leh Pathian min ngaihdam nasan zia leh min ngaihdam avanga kan chan tur ropui zia hi han khaikhin ve teh le. A in ropui hleih asin. Pathian ngaihdamna ropui lutuk chan phahna tur chuan engmah hian min dal thei lovang. Kan mihringpuite ngaihdam theih loh avanga kan chan nen hian khaikhin ta ila a inhlawt hleih lutuk em a ni. Tap chungin leh thinlung leh tih tak zeta kan dil rei tak beidawng rum rum tawh a, Pathian kan dila kan kar te, chhanna hmuh loh te kan nei ve thin em? Ngaihdam loh i lo nei ve reng a ni lo maw? Mihring piang ve tawh reng, tumah ngaihdam ngai lo khawpa nun hmang tha chu kan vang viau ang. Pathian ngaihdamna hlut zia leh tawngtai chhanna kan mamawh zia te ngaihtuah chian chuan midang hi kan ngaidam lovang tih hi kan hlau hle tawh zawk ang. Pathumna ah chuan ngaidam ve duh lo chhiahhlawh tehkhin thu kha ngaihtuah ho hle ila. Mathaia bung 18 chang 21 atanga 35. Chu mi lai chuan Petera a lo kal a, a hnenah, Lalpa, ka unauin ka chungah thil tisual sela, vawi engzat nge ka ngaihdam ang? Vawi sarih thlengin em ni? A ti a. Isuan a hnenah, Vawi sarih thlengin ka ti lo a che, vawi sarih hmun 70 thlengin ka ti zawk che a ni. Chu mi avang chuan vanram chu lal ber tu emaw a bawihte hnena sum chanchin tihfel tum nen chuan tehkhin a ni. Tin, a han tihfel tan chuan mi pakhat talent singkhat ba a hnenah a rawn hruai a. He talent 10,000 hi tunlai pawisa hlutna nen sawi ta ila, dollar maktaduai ruk velin ka chhut thei ang. Tin pek tur a neih loh avangin a pu chuan amah nen, a nupui nen, a fate nen, a neih zawng zawng nen hrala rulh tur thu a pe a. Chutichuan Bawih chuan, Ka pu, ka chungah za ngai rih la, a zain ka pe vek ang che, tiin bawkkhupin chibai a buk a. Tichuan chu Bawia pu chuan a khawngaih ta em em a, a thlah a, a bat chu a ngaidam ta a. Nimahsela chu Bawih chu a kal chhuak a, a bawihpuite zinga mi pakhat a Dulizaba a va hmu a. Hei hi dollar 70 velin ka chhut a. Tin a man a, i bat kha mi pe rawh tiin a hrawkah a rek a. Chutichuan a bawihpui chu bukhup a, ka chungah za ngai rih la, ka la pe ang che, tiin a ngen chiam a. Nimahsela a duh lova, a bat chu a tlak hma loh zawng tanin a va khung ta a. Chutichuan a bawihpuite chuan a thiltih chu an hmuhin an lu ngai em em a, a thiltih zawng zawng chu an pu an va hrilh ta a. Chu veleh a pu chuan ani chu a ko va, a hnenah, Bawih sual, mi dil chiam avang khan i bat zawng zawng kha ka ngaidam che a ni a, ka khawngaih che a ang khan nang pawhin i bawihpui chu i khawngaih ve tur a ni lawm ni? a ti a. Tin a pu chu a thin ur ta a, a bat zawng zawng a tlak hma loh zawng nghaisatute hnenah a pe ta a. He tehkhin thu hmang hian enge Isua'n min zirtir tak chu? Chang 35 naah, Mitinin thinlung taka in unaute in ngaihdam loh chuan ka Pa vana mi pawhin chutiang bawkin in chungah a ti ve ang, a ti a. He tehkhin thu-ah hian thil pathum lang chhuak ta chu ngaihdam theih lohna hi sual a ni. Lalber khan a bawihpuite ngaidam thei lo kha bawih sual tiin a koh a ni. Pahnihnaah chuan ngaihdam theih lohna hian Pathian a ti thinur a ni. Chang 34 naah tin a pu chu a thinur ta a tih kan hmuh ang khan. Pathumnaah chuan ngaihdam theih lohna chuan Nghaisatute hnen a thlen a ni. Chang 34 naah kan hmuh ang khan, ringtute zingah ngaihdam theih loh an neih avanga nghaisak tuar mek hi an tam em em a ni. Rilru lam a nghaisakna tawrhna, ramhuai tih duh dahna leh tawrhna, taksa lama tawrhna te nghaisakna chi hrang hrang hi a tam em em a, kan sawi seng lovang. Midang kan ngaihdam theih loh avanga kan tawrhna te hi kan ngaihtuah chian chuan duhthlanna dik zawh phah turin rilru kan siam ngei a rinawm. Pathian ngaihdamna hian hremhmun atangin vanram min chantir a, chu ngaihdamna hlutzia hrechiang tan chuan kan mihringpuite hi kan ngaidam ve thei lovang tih hi a hlauhawm zawk a ni. Ngaidam turin duhthlanna a ngai a, kan ngaihdam theih loh Nia kan hriat te, ngaidam thei tur pawhin Pathian puihna kan dil thei a ni. A tawp ber atan chuan engtin nge kan mihringpuite chu kan ngaihdam ve ang? Step rukin han sawi ta ila, midang ngaihdam ngai lo khawpa nun ngil kan awm em le? Ngaihdam ngai kan neih te rilrua haider tum lovin tu emaw lakah rilru kha kan put a, theihnghilh theih loh natna ser paitirtu kan nei em tiin ngaihtuah ila. An hming te pawh ziak chhuak hial ila, ka experience atanga ka zir chhuah chu kan rilru tina thei ber leh kan ngaihdamna mamawh leh kan ngaihdam theih loh fo chu kan chen ho pui te zinga mi leh kan lam hnai te an ni duh fo mai. Chanchin busem te nen chuan harsatna kan nei vak lovang, kan inhnaih vak lova. Mahse ina kan chen ho pui, khum kan tawngpui te hi kan rilru tina ber leh khakna leh ngaihdam theih lohna min nei tirtu an ni zawk fo thin. Pahnihna ah chuan Pathian hnenah thlen rawh. Pathian thuin enge min zirtir dan hre chiang la. Pathian chuan ka ngaihdam che i duh a nih chuan i mihring puite ngaidam phawt rawh min ti si a. I ngaihdam ang zelin ka lo ngaidam ve ang che min ti a ni. Tehkhin thu kan sawi tak ang khan Pathian chuan kan dollar maktaduai ruk min ngaihdam laiin dollar 70 ngaidam thei lovin kan lo awm ve em le? Arithmetic tlem lo chawk ve teh le. Dollar 70 i ngaihdam khan dollar maktaduai ruk i bat kha ngaihdam ve i ni dawn a. Arithmetic thiam nge i nih duh thiam lo? A tak takah chuan chu pawisa in a lei phak loh chu Pathian ngaihdamna hian min chantir thung a. A van ropui em ti rawh u, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pahnihnaah chuan Pathian thu kan hria a, duhthlanna dik kan siam ang. I feelings-ah innghat lo la, phurnaah pawh innghat suh. Palinaah i duhthlanna kha hmang la, ngaihdam duhna thinlung neiin, Ka ngaidam a, ka ngaidam zel duh a tiin sawi chhuak hial rawh. An hming nena lam chhuakin. Entir nan Lalpa ka pasal hi, ka nupui hi, ka pizawn hi, ka fahrawn, ka tute, kan pastor, kan thenawm, mi dang dang pawh an hming sawiin a riin ka ngaidam e tiin sawi chhuak rawh. Min rawn pantute zingah taksa damna duh ramhuaiin a sawisak hnawhchhuah ngai te, ngaihdam theih loh an neih avanga tihdam thei lo leh hnawhchhuah thei loh an tam thin hle mai. Chung mite chuan a riin an kain an ngaihdam thu an puang a, witness ah ka lo tang a. Chu mi hnu chauh chuan natna tihdam leh ramhuai hnawhchhuah theih a ni thin. Ngaihdamna ropui zia leh thil tih theih zia hi kan sawi fiah zo lo zawk ang. Midang ngaihdam ngai i neih te hriat chhuah tum la, Pathian thu leh a zirtir ang te zawm la, duhthlanna dik siam la, i ka ngeiin i ngaihdam duh te hming sawiin i ngaihdam thu puang ang che. Witness tur an awm chuan a tha. Pangana i ngaihdam tawh mihring kha ngaihdam tluan tur a ni. Parukna, i ngaihdam tawh te that lohna leh i rilru an lo tihnat tawhna ngaihtuah vak vak loh tur a ni. An thatna ngaihtuah chhuah zawk tur a ni. Tawngtai sak zawk tur a ni a, hetiang hian kan tawngtai dawn a ni. Lalpa, i ngaihdamna ka mamawh zia ka hria a. Isua Krista avangin min ngaidam duh tih ka ring a. Chu miah chuan midang ka ngaihdam ve a ngai tih ka pawm a. Chuvangin ka duhthlanna ngeiin heng mite hi an hming sawi ula, ka ngaidam e. Ka ngaihdam ang ngeiin nang pawhin min ngaidam ang tih ka ring. I khawngaihna leh i rinawmna ka ring a. Lalpa, heng mite hi ka ngaidam tih ka puang e. Ngaihdam ka ngaihnaah min ngaidam turin ka ngen a che. Lalpa, ka lawm e. Isua hmingin, Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.